kan comment hnuhnun ber na chhan pawh ka rawn ti duah mai thei a, a tawpna bik taka hi tuna ka thusawi tur hi Zauvi nen kan lo sawi zeuh ni chinah pawh a pawimawh dawn hian ka hria a, naktuk tuk leh zanah te pawh ka lo sawi hman loh palh takin tunah hian ka sawi duh a, hei Mizo Idol ah khan kum 16 ka niin ka tel ve a ni. Chu chu kum 18 liam ta khan a nia. Chuanin kum 18 chhunga ka nun ti hrehawm em em thin tu pakhat a awm a ni chu. Chu chu YouTube te rawn awm a, Facebook te rawn awm a, comments ang te kan chhiar thin a, a aw hi chu a nu deuh tiang chi te maw min kap nasa thei em em a ni. Mahse ka aw hi ka pianpui thil tam tak hi kan thlak thei a awm a, thil tam tak hi kan thlak theih lo a awm bawk a nih chu. Chutah chuan he ka aw khatianga min sel thin nak ngei khan helai dinhmunah hian min chhut tir a nih chu. Khawvelah hian Immanuela hi an la piang ngai lo hrim hrim a, an piang leh tawh ngai dawn lo bawk a. Chuvangin selna anka te pawh i lo tawng deuh thin a nih pawhin nangmah kha chak tlat la maw? Mi selna avangin chak lo ngai lo la, nangmah i thatna ber vang khan lawm he helai hmunah hian i aw sial vang te khan lawm helai hmunah hian i rawn din thei tiraw? I i thatna lam thlir zel la aw hma lam hun atan chuvangin Aw, chu chu kan sawi lawk ni rawh se, i zai tha lutuk. Hlawm tak zet e. Mittui far te pawh awm a ni tih rawh u.